Pathian thu thianghlim i lo ngaithla ang. Isaia bung 58 chang 12 tawp lam. A chhe lai siam thatu mi awmna tura kawngte siam thatu an ti ang che. Lalpan a thu thianghlim malsawm rawh se. Amen. Helai chang tawp lai te hi ka rilru a rawn lang lian em em mai a, a chhan chu Lal Isua Krista neitu ni si hian mite tana harsatna siamtu nge kan ni a, mi tihriawmtu kan ni a, kan tawng zawng te, kan tawng kau chheh, kan tawngkam chhuakah te mi rilru kan tina fo em? Kan chezia te mi te tan harsatna kan siam em? Nimahsela Lal Isua Krista Pathian neitu chuan mi te tana thil siam thatu nih te, thil kawh hmuhtu kan nih te hi a malsawm thlak niin ka hria a. Chumi neitu lo ni tur chuan vawiin nia Lal Isua Krista neitu te kan zavaiin ka sawm cheu ni e. Lalpan malsawm cheu rawh se. Amen.